Best collection mizo channel clear tu te chi bai vek ule video bulletin nan Myanmar lam han mang le te ang kan riat angin sarkar ding lai sipai nan pai thlak nuwa Myanmar chu sipai tu hnuaya omin state of emergency an puang ta ani kha Myanmar mi pui mai ba ka khovel ram rang ten an du lo na an soi chua ka Aung San Suu Kyi le a tho pui sipai lamin an hren chu chua tur an nget thu an puang cham chi ani heti lai hian foreign affairs chungchanga Biden a thu soi masak bera Biden chuan Myanmar chungchanga ron soi chua ka sipai lamin Aung San Suu Kyi le official an hren te chu chua zalen tura adu thu aron tar langa UN Security Council po in Myanmar thil thleng chu an ngai thu tak thu an tar langa mi hren te chua zalen tura an du thu an soi ve bok ani Biden chuan United States hian thopui tam tak kan na ya in pole thatakin ma kan lo la ho to thina Myanmar sarkar hi US thopui le thian ani a Myanmar sipai te che dan chu adem tak zet thu atar langani democracy ya mi pui te digna chan vora be sakan ningai lawa pa ngai taka in thlanna kalpui ani hnuwa ara chua hi a thalo hle a mi pui sarkar pai thlak na lian takani ati Burmese military te hian official an hrena thu nei na dik lo taka an man me khi ban san se in biak po na lama mi pui te an hrek na le tharum tho na ban san tura adu thu Biden chuan a soya Burma sipai sarkar masa kha US hian economica a lo hrek to thina democracy kalphung zuya an run kalveta ka khan President Barack Obama khan sangni som pakhat khan economica Myanmar hrek na chu atinep ta a sangni som paruka phei chuan Myanmar hrek na chu hli ani chhota ani ninga ni February nili khan UN Security Council thukhom chuan thu chua siamin Myanmar thil thleng chu thil lian tham takani thuan soya Aung San Suu Kyi le ruai tu dang hren te chu chua turin sipai sarkar an phut thu chuan siamani Myanmar sipai sarkar chu UN pon an nor na sa tran hle UN Security Council member som panga te chuan mi pui sarkar tundin le an phuta tharum tho na lam hoile mi pui rik rap na lam hoin Burma sipai te chu chelo tura an du thu tar langin mi hring dik na chan vo hum hal le dan hnuaya zalen na in ang tlang kan nei chu choinu na ni le nan sipai sarkar hian mi pui hne na thu nei na hlan let le turin an phut ani US le Saudi Arabia hian in lei chin na thatak mayan na ya kan soi fo to angin Saudi hian US ral thuam thatak taka leina sa a Trump hun lai khan chanchin bumi pakhat Washington Post columnist Jamal Khashoggi chu tha ani a he tual thana hian Saudi lalfa pa chu a in hnam hnoi ni a hriat ani US hian engtin nge ati don a thian thaber ani si a ti in khovelin an thlir thapa Saudi chu Trump khan a hrek ve deuh hleka ral thuam a leitur po Trump a sarkar khan ati khotlai sakani Yemen buena a Saudi jet na a po Trump khan Saudi hi a thlop thadu lawa anin kara khi om man lek lek ani kha mase US hian oilama mo awangin Saudi hi a be chereng thei lawa chutiang bokin Saudi hian ral thuama ma mo awangin thate te chuan an thok dun le ta ani Biden aron lang ve ta a Yemena Saudi in operation an nei na a Biden chuan an puina an ti top don thu aron puang zar ve le ta a ama ero chu he US sarkar thar hian Yemen tual chung buena chingfel turin chakzokin ma ala ang ati he tual chung indo na hian mi hring dik na le zalen na a hno triawa State Department atlo na masabera Biden hian thu soin he indo na hi kan ti to panga yani ati Biden chuan mani loka Saudi hi missile manga ka ani a drone le ral thuam danga be na po tok thei rengani chutiang be na chang le tur ero chuan Saudi hi kan tho pui zelang Saudi le ami pui te ven himna a tha kan thla chuang lawang ti in
Biden chuan thu chua a siam ani Biden an Yemen boina a Saudi inrolna a US in an puina ti top thua puan rualin Saudi himna konga malakna a anral ban san don lo an puizel tur thu a soi chu Saudi lam chuan lom thu an soya abik takin Saudi Arabia veng him tura malak zel an in huam thu Biden an soi chu Saudi lam chu an thla amuang hle ani US National Security Advisor Jake Sullivan chuan US in Yemen boina a Saudi Arabia apuina anti top na hian helai bial himna ti der thong tu te US in an bei mek na chu angong don lo ani Yemen a mun khuar Al Qaeda te rot chimit na chu US hian a ban san don chuang lo ni in a soya US foreign policy huang chunga US malak mek na chu Biden a sarkar hian anot re mek ani a thian ramte puina na a malak mek na chu a ban san hret ni in alang US Middle East foreign policy pakhata a thian ramte security thila chuan puitura ti ani a ma se mi puitorna nasalutuk chuan lamin Biden chuan US policy omsa thiatin a thian tha Khovel oil nga ram Saudi tlan chiat chan zongin tongka aron chak chuak ta ni in alang US National Security Advisor Jake Sullivan chuan sangni somni campaign lai khan Biden hian Yemen tual chung in dona top nan malak ani tur thu lo soilok to a tuna Saudi laka US malak na hi Saudi hian a hriat thiam nge kan be sei ati Yemen tual chung in dona hi Khovel pom dan chuan Iran thlop helpol hauti helle sarkar in beina ani a mi singte lan boral to a mitam ber hi poisei lo mi pui an ni nge mi pui torna anasa hle ni a hriat ani Biden a huna intrana China in US azuam sot ti ten news tam takin an puanga chutianga rin thei tur tingin China hian US chu miram chunga inrol to lo turin alo vo ve bok nen US hi anung tol mai do nem ni ti in mitam tak chuan ngei danan lo siam man peka ma se chuti mai anung tol mai US hian atum lo Biden nuaya avoi khatnan US sipai operation chu na yani a US indo long rual chu China epin an ron che chuak ve ta January nili khan Taiwan liteng sol kal tlangin indo long ral thom fam kim nena thuam chu China ram rul Taiwan tuipuya an ron inlan ve ta hlol mai USS McCain missile bon tak phu chuak mai thaya pai pon indo long destroyer chu tuipui ring rek ron kalka in Taiwan tuipui aron man kaya Taiwan le China in kar tuipui Khovel tuipui in trom anga US in an chala te chuan an ron sapatala mi hring dung chen chenin tuipui an ron super chuai mai US 7th Fleet soidan chuan helong hian Taiwan Strait paltlangin ven thon nei lovin Khovel tuipui in troma aron chetla ti an soya helai mun hi Indo-Pacific Indian Ocean le Pacific tuipui chuaka ani a United States military te chu helaya hian zalian takin kan thlokanga tuipui kan sutlanganga international law in a phal angin kan che zelang anti China an tong elna ani China hian helaya ram danglong ron kalte hi angai mo thin hle a tun hnaya US vona tong kam China hian a chak chuak mala China hian Biden a sarkar hi vauzama chungtla ka tum ve deuh nge ni thomaron cho lian sot viawani hi ma se US hian a chakna ala hlo lowa an theina ala kiam lo zia an lan tir don ang ta hle video masalama kan soi to ang khan Gulf tuipuya USS Nimitz omchu Indo-Pacifica tirani a tuna USS McCain po hian Indo-Pacifica pananga USS Nimitz nen China epnan tualan chai dun don ani Biden a sarkar tu ka China chuan lian tham takin malak na anai nga la US uino te Taiwan laka China chuan a thazat zia alan tira anei tu Taiwan dil masahau lawin Taiwan tuipuya anin do longan khallu ta Taiwan van boruaka China hian a in do thlo na bom phurchi le nga la ron thlo kwal tir vut bokani Biden a sarkar thar hian
engtin nge o ka aron nei don an en china ni ber mai US lam an ngoya thoman chua lowa chuta China chuan South China Sea kan ram ho chin ram dang long ron lut reng reng kap turin kan Coast Guard te thu kan peto ti in thu chua an ron nei ngal zata US lam hi sarkar na in thlak hlim chawan ni awangin thom an la chua lo mai ni khana hriata tuna thom an ron nei ve tran ta ani tuna US warship jet na hi Biden a huna operation masaber ni a hriat ani a China zuam angotin Biden hi a omarin omlo US politician active zinga chuan Biden hi ton hriat nga ber pol ani a Obama hun ma dei to in US president po alo chu ve thuak to ani Obama huna kum som tal top vice president ni in khovel ram sarkar rang maradek kim thokat blind tak chu ani lo ti kan hriat a tha ome Biden an White House alu alima China in Taiwan an ron rum thaina kha tun hnai kuma China chet na a chuan lian thamber ni angai ani a Chinese indo thlona som pathum la in Taiwan boruak an ron hi pa thamlo takin Taiwan boruaka an ron lim kwal vel ani Taiwan chim thlang tuipuya January ni somni pathum khan an ron che a atuk le maya indo thlona som panga an ron inlan le a hetiang anga lian tham hian Trump a hun chung khan China an ron chengai lo Biden amar an dek ti heirual ani lowa engtin nge Biden hian min chan le don han en chin hrim te ang an ti te po ani ma na anuwa US lam hian o an ron chua nga la Taiwan an ron rum thai chung changa Taiwan tan het taka an din thu an puang ani United States hian Taiwan anga ngetin ram tam jok hi in remna an zia pui lowa ma se he thlir kar hi US tan hian a poimo tak zeta US elpui ber China vonan Taiwan hi US hian a mang thina ni ral thuam tam tak Taiwan hne na US hian a supply to thina hei hi China hian a ho hle aram bung khat anga China hian Taiwan hi angai tlata wangin ram dang ron in rol lo turin thu chu anei fawani hei wang hian US le China in epna a hian Taiwan hian din mun poimo takalu me ka ni hetiang bok hian China po hian che tala ve fo thin India laka po India ta na chiat na du tu pakhat chu Pakistan hian a India melma puitu ber chu China ani an elpuite melma vullen hi khovel sarkar ti dana ni thina hei hi Cold War hrin chua pakhat ani bok direct taka an leido ram va beisi lovin an melma te an va puya ral thuam tha in an vura hei hi khovel kalphung pakhat ve re nga ngayani US le Russia in leichin na kan hria a USSR ke chiat na chan ber chu US malak na wangani Cold War boruak kha re to angin langma se modern Cold War hi athleng mek ni inalang US leido Iran chu Russia chuan ral thuama lai tir ngata tuna po virus vaccine dose sing khat chuang Russia hian Iran a supply mek ani NATO member ve US le Turkey chu anin halril ru hle a Russia chuan US hel S-400 anti-missile system chu Turkey a leitir makbok US hian ramti bik nein thian ngeta hung thlua Middle East ate South Asia Africa le Europe ate a foreign policy zulzuin team khata atran pui tur thian nget US hian na yani a thian ram hne na ral thuama hrala an ram himna a thuk taka in rolin ram dang beina laka po an thlawanga ho thin a thian ram zinga po defense partner ngeta nei rang le a Taiwan le Japan angte chu tiang chuan ma ala thin Russia ero hi chuan Cold War hun lai ang em khan team khata khel pui tur soifak tur anei lem lo ni inalang US hoilo na lama piang hi Russia hoidu zong ani emoti mai turin US nen hian anin mil lawa langsar takaral thuam lama intlan siak na US nen hian nein lang to lo ma se a in el berero anlani thau mai US hian Russia ral thuam leilo turin a thian ram ho hi adua shrek te po anei nual thina ni hi ral thuam lei chung changa chuan India hian vanai na riawana ya pune ruaten zolbik nei local phung an lo von nun chu tuna India din na hi ala ni meka chu wangin India hian Russia ral thuam tha aleya
S-400 te po kumin sang ni som ni pakhata chuan a ron thlen an bei sei ani kha Kovel cruise missile thaber pol BrahMos po Russia ne na an tho dun na azara India chuan a hum vung to boka US ral thuam tha India hian a lei reng boka friends in do thlo na tha te ral thuam tha hi India chuan a thlang zai mai ti ila kan sei su lutuk lawang ole kan thu pui kan pensan thuita US le Taiwan hian defense lama tho dun na thuk tak mai an naya an lei do te in do pui hial turin thu an thlunga hei wang hian China hian Taiwan hi apong po zuam ngot ngam lo ani Biden a sarkar tira Taiwan chunga China ron lu chan hi US aron vona ani a US hi adin na nga ya adin reng thu te nget zoka Taiwan ne na an tho dun tur thu US lam hian an soyani Biden a sarkar tu kha Taiwan ram chunga anin do long le thlona China in an tir hnu khan China hian thu chuan siam nga la atulani phot chuan Taiwan hi sipai chakna mangala kan hrelo thu an soyani mase India an zuam angot China hian US hi a zuamarin omlo Taiwan an run chuan US an run ti na tlukani don sia kumin sang ni som ni pakhat kum thar lim khan helai Taiwan tuipuya hian US chuan Taiwan thlawang honan USS McCain le USS Curtis Wilbur destroyer panhi te chu a local tlang tir to a ni kum sang ni som ni chung khan helai tuipui Taiwan le China in kara tuipui ring reka hian indolong voisom pathum la kal tlang lui tirani sang ni som paruka Obama sarkar top kum khan voisom pani an kal tlang bok nimin February ni khan Chinese Foreign Ministry thupuang tu Wan Wenbing chuan helai tuipuya longkal tlang reng an vil reng thu asoya Beijing chuan engtika po enghuna po ramdang beina dongsonga changlet turin a in ring reng ani kan ram chin ron paltlang reng laka that kan chhuwa to lawang ati Taiwan Strait kianga US aircraft carrier omna bul hnaya January ni somni pathuma China bomber ron thlok kwal kha aron kwala boro ka sang man le ni asoyani January ni somni pathum khan US carrier group USS Theodore Roosevelt chu China tuipui ho chin South China Sea chunga aron luta tuipui zalena ni na khovel ma aron lan tira tuna US warship te chuan China epin ma an ron na vele ta ani China le US hi engang takin nge anin eple don khovel kal phung thunun tu te an ni awang hian an hoina lama piang chu khovel hian a thlir thupani ber hi ole khati zong kha tuna ta na video kan ngai thlak le kan thlir ho the te chun ni le ta video dot le in lo ngai chang tho don nia in zawa in mangtha le vek ole